chu e ka sente tan sa leh do ral ka pianpui e. Renglal Rophum Ruk Bung 61 na ziaktu RT Hauzel a chhiartu Adriela pa Punte Tawnlinga'n Pu Rothanga te in a thlen thlak chuan Vunga chu pathlang lamah a lo mu a. Pu Rothanga fanu te pahnihin a lu chu puanin an lo dep mek bawk a. Vunga chu rang taka pan nghal chatin a han belh chian chuan a mar phu pawh a lo te kher mai. A thawk lah chu a buai hle bawk a. Mahse tih ngaihna te chiam a hre bik lo. Bawlpu pawh chu tap lumah a thu vang a, ruala te ho erawh leikapuiah an thu khawm bawk a, an hmelah thla phana hmel a hmu lo chu mak a ti hle mai. Chutia rilru mang ang taka awm lai chuan Chhingi leh Ngursangi chu an rawn tlan lut rawk a, an hmelah thla phan hmel hlir a lang thung. Rang takin vunga mutna lam chu an rawn pan thuai a. A taksa te chu Nguri chuan a dap zung zung a, a hmelah beidawnna a lang chiang ngei mai. Nguri chuan, Khawnge, kan lo chhawk ang cheu tiin a han chhawk a. Chutih lai te chuan a mittui chu a far kauh kauh reng mai. Vunga hmel dang mai mai te chu puan hnuh chuan a han hruk fai sak a, a kut lum thar thar chuan a tuai sak deuh reng bawk nen. Tawnlinga chuan Ngursangi hian Vunga chu a hmangaih tak zet niin a hria. Chutia Ngurte an rawn thlen takah chuan Rualate ho pawh chu an rawn lut ve thuai a. Ngursangi bula rawn thut phah chuan, In va fel vel e, hei thianpa lah hi eng emaw hetia awm ngawt mai chu ni dawn ni tiin a han be suam suam a. Ngursangi chuan tawng har a ti bawk nen a chhang hlei thei lo va. Chhingi zawk chuan, Ni e, hei Kutawna hian min rawn hrilh a, kan rawn kal nghal vang vang a nih hi. Kan beng var lo lutuk a tiin a lo chhang ve thuai a. Vunga chanchin lam ai mah chuan Ngursangi duhthu chu a sawi ngun hle mai. Mahse a chhang lem hlei lo va. Tukṭhuan bar hunah meuh chuan engmah han danglam awm awm chuang lo. A thiante ho pawh chu chaw ei tur chuan an ṭin sap sap tawh a. Chhingi pawh chuan, Titeh lal thian, keini pawh i haw ve teh ang a han tih chuan Ngursangi chuan haw san a hreh kher mai. Mahse, heti ngawt zawng a dik ber lo ve. Kan chhungte pawh thil awmzia kan hrilh hriat ve lo te chuan a dik lovang asin le a tih takah chuan an haw ve thei ta hram a. Chutia an chhuah dawn chuan Vunga beng bulah chuan, U Vung, ka han haw lawk ange aw, i dam a ngai, i dam ngei tur, i dam ngei tur a ni, tang fat fat rawh aw, a ti sep sep a. Mahse tuman enge a sawi lah chu an hre hek lo. An chhuah tak hnu chuan Pu Rothanga chuan, Mi reh lai hian keini pawh chawi bar ve zawk teh ang u a han tih chuan rang takin an siam ta nghal a. Tumah dang an awm tawh lo bawk nen, ball pu kha tuk thuan bal nghal tura an tih tlat avang khan kil ve nghalin, Hei vawnga hi ka hmuh dan chuan a rim atang hian hnam tur a emaw a in emaw a ni thei mai awmin ka hre riau mai. Chuvang chuan a taksa a lo hneh hman tawh hle a, kan chhan thei ngem tih pawh sawi har tak a ni e a han tih chuan an phawk hlawm hle a. Mahse ruala erawh a kun deuh hlek a, a chaw bar a thulh lem lo. Pu Rothanga erawh chuan a hmuh thelh hauh lo thung. Pasal tha a niin thil a chik ve hle thin a, thil pawh a man thiam chak hle reng a. Vunga chung chuan tur zia pawh khatia an pasal tha nena an inbe hmu tang khan a hrethiam nghal vek a ni. Tunah pawh an bawl pu berin A natna chhan ni awm a sawi lan zeuh pawh khan a hmain engtia awm a hre lo bawk nen. Nizan an thian ho va, an zukhawn bak kha chu rinhlelh tur awmin a hre hauh lo. Chutia Ruala a en deuh ran ran lai chuan Ruala chawbar lo hawi chhuak chuan a rawn melh zawk a, a mitmeng chu a duh zawng a ni lo riau a. Mahse chutiang lam engmah sawi ta lo chuan thu dang daih a pakai ta daih thung a, kan dinhmunin a zir ta si lo va. Chuti ni lo se zawng, mahni khaw lam pan ve tawh tha ka ti khawp asin mawle a han ti chuan Bawlpu zawk chuan a nih chu mawle. Mahse hei i thianpa hi a dam chhuak ang tih pawh sawi ngam a ni rih si lo bawk nen. Ka rilru pakhatah chuan tihian inkhaw lam panpui thuai ula, mahni khua ngeia lunghah a tha zawk mai awm ang e tih te pawh ka ngaihtuah rum rum mai a han tih chuan Ruala chuan, Ni e, a ni khawp mai. Kei pawhin ka ngaihtuah lai mek a nia. Hei, keini thian ho hi kan thahnem bawk a, midang pun buai lo pawhin kan zawn thleng thei mai chuan ka ring a lo ti ve thuai a. Pu Rothanga erawh chu a ngawi ran thung a. An kham hnu chuan Ruala chuan, Ka thiante ho ka han pun khawm ange a ti takah chuan, Ngawi ri teh Ruala, Kei ka ngaihdan chuan mahni thu thua pawh mahni thua thu pawh chang ngawt chu fuh berin ka hre rih lo ka ti. Eng pawh ni se hetiang thil hi khua leh khua inhmuh thiam lo thleng thei thil a ni a. Chuvang chuan kan lalpa leh upa te hrilh hmasak a, an thu ngaihchan phawt tha in ka hre mang e a a han tih chuan Ruala pawh chuan ni e, a ni khawp mai. Ka rilru buaiin chutiang lam reng ka lo hre chang tawh lo ni e. Tiin a lo chhang ve bawk a. Keimah ngeiin Lalpa chu ka han hrilh ange a tih chuan a chhuak ta nghal zat a. Lal inah chuan an tuk thuan barna hmun te chu ti felin hmanhmawh takin ngur sangi chu a lo phe vat vat a. Pu Rothanga chuan, Lalpa, Lalpa, lo chuan luh a rem em ang chu maw? a han tih chuan Lalpa chuan rang taka lo chhawn vatin, Lo lut rawh khai a han tih chuan Pu Rothanga chu rang takin a lut nghal zat a. Lalpa chuan ngaih tha lo fe chuan, E khai, eng thil nge ni ta tiin a lo thlek kha a. Ngur Sangi pawh chuan Vunga thih thu a rawn hrilh turah ngaiin a hmun phiah lai chawl meuh chuan a lo ngai chang ve ran a. Chutah Lalpa biak buai lawk che ka duh a, Vunga chungchangah hian i ngaihdan hi a pawimawh riauvin ka hria. Kan tuk thuan bar lai khan kan bawlpu khan a dam chhuah zawh a ring lo niin ka hria a. Ruala hnenah khan mahni tualah ngei lunghah a tha riauvin ka hria a ti hial mai a. Ruala lah chuan a thiante nen midang pawh pun buai lova zawn mai tha in a hria a. Mahse hetiang thu hian khua leh khua inngirhona thil a thlen theih dawn riauva ka hriat avangin Ngawi ri teh u. Kan Lalpa leh upa te thu pawh ngaichang phawt teng u khai ka lo ti ve ngawt mai sin. Chuvang chuan ka rawn tlan nghal vang vang a nih hi a han tih chuan Lalpa pawh chuan a ni maw? Chutiang tak chuan a lo awm a ni maw? A va han zia lo ve aw. Engmah kan lo hre mumal vak lo bawk nen. Chuti chu upa te nen pawh thil kan lo sawi ho ve reng reng ang a. Nangin hmangchang i lo hre hlo va, a ti zia teh hlauh mang e. Ni e, kan lo sawi ho ve phawt dawn nia a han tih chuan Ngur Sangi chuan, Ka paro, min lo nghak rawh, kei pawh ka rawn kal ve nghal dawn nia a han tih chuan Pu Rothanga pawh chuan thut hmun rem pah chuan a lo nghak ve ta rih a. Lalnu chuan Ngur Sangi chu khumpui lamah chuan koh lutin, Chemte, Hei he puan hi keng rawh, eng pawh lo thleng sela, a chhe ber a thlen palh pawhin i tuam dawn nia, tin an zawn haw dawn a nih pawhin i tuam i tuam haw nghal tho dawn nia a han tih chuan Ngur Sangi chuan a nu chu pawm chawtin zawi te hian ka nu thi turin ka phal hlawl lo tiin a mittui chu a sur nghal zung zung mai. A nu pawh chuan e khai chutin tap mai teh suh. Hetiang pasal tha chung chuang hi zawng an hnuk a fei bik e an ti thin a nia aw. A thi maiin kei pawh ka ring lo tiin a fanu chu a hnem mawlh mawlh a. Pu Rothanga'n a nghah reng avang chuan rei awm lovin an chhuak phei ve ta thuai a. Ka pa ro, ti rawh le i ka lang hmiang a han ti takah chuan hmanhmawh takin an inzui chhuak ta nghal a. Thui pawh an kal hma chuan e taka Lalthiani Ka rawn sawm kual teng a han tih chuan Pu Rothanga chuan a kalsan ve mai bawk a. Tawnlinga kal thla tur rawn chhuk chiah nan chuan an intawk chiah a. Pu Rothanga chuan, Tawna, kha i lo kal dawn em ni? a han tih chuan, Aw, kal dawn e. Hei tukin chu kan tlai riau a, ka rawn chhuak hma thei lo nih hi a han tih chuan, Ngawi teh, helaiah hian. I ding dun lawk tih ang tiin hmun remchang lai chuan an ding ta nghal a. Pehek pehel kual lovin kan sawi tlang nghal zung zung ang e. Kan bawlpu khan vunga a belh chiah hnu khan hnam tur hnathawh niin a hre riau a. Mahse chutiang thil chu khawia mi mah a lo ei palh emaw ni thei chiahin a hre bawk si lo. Chumi chungchangah chuan Ruala kha ka bih ngun hle a, a hmelah mang a la tak tak hi awmin ka hre lo deuh riau mai. Ka ngaihbel vang te pawh a ni mahna le a han tih chuan Tawnlinga chuan a ni maw? Engkim hi i hriat vek tha in ka ring e. Ruala hian Lalfano hi a duh em em mai a, mahse Lalfano hian Vunga hi a duh lawi si a, Vunga hian a thianpa berin a duh tlat si vangin lo inrawlh chu a duh hauh lo va. Mahse Lalfanu lahin Ruala lam a hawi hauh bawk si lo nen kan buai rilru khawp asin a lo ti ve bawk a. A ni leh nizan khan zu kha in in inhnem viau em ni tiin a han zawt leh a. Tawnlinga chu a han ngawi vang vang a. Vunga kha chuan tam a in ve pawhin ka hre lo. Ngawi teh, eng emaw thil inthup a awm a nih hmel viau mai a lo ti ve bawk a. Eng pawh ni se, hnung lama mitmei ang rana awm a ngai ni. Vawngai hi thi se, titu an awm niin a lang riau mai tiin an chhuk thla ta hnak hnak a. Ruala chu a chhuak bo vang vang a, bawlpu inah chuan bawlpu chu kawmin a leng deuh reng a. Chawhma chanve velah chuan a lo haw ve leh hram a. Chutih lai chuan Ngur Sangi leh Chhingi chuan Vunga chu an thut chilh ran reng a. Bawlpu chuan a damdawi ngei eng ang chu a han pe ve leh bawk a. Far khat lek lekin a ka chuan a far lut a, a khak lut ve ngei chuan an hria. Mahse a thaw pawh a zawiin a khat viau mai a. Ngur Sangi te pawh chuan Mihring an inchan pawhin an ring tawh meuh lo. Chutih nak lai chuan Tawnlinga chuan a marphu hi a te riau reng mai a, a thaw a zawi bawk si, ka ngaih a tha lo riau mai a ti deuh chhen reng mai bawk nen an ngaih a tha lo thin ngei mai. Mahse thil dang reng an rilruah a awm thei lo va, engmah ngaihtuah thei hek lo. Vunga hmel chu an thlir vawng vawng a, Aw, engah nge hetiang takai tawrh chu le? Nang ang hi zawng Lusei fahren zingah piang leh thei hian ka ring lo asin. I tawrh ai hi tuar tuar thei ni sela aw. I hring nun chhir a la tawi lua em mai. Famkhua lawi tur zawngin I pam hmai lua sin. Lusei te tan hian i dam hi a la ngai ni. I hlut zia te hi kan hre thiam lo hial zawk a ni. Tuar hram hram rawh aw, a rilru chuan a ti mawlh mawlh rengin a mittui chuan hul lai reng a nei lo. A kut chu englai mahin a thlah phal hek lo. Ngawi teh Lalthian, heti ngawt chuan i tan a tha dawnin ka hre lo. Haw chho zawk mai teng a tih lah chuan ni lo ve. Eng ang pawhin awm ila, vawnga zawkin heti khawpa tawrhna ai hian a la nep zawk em em a ni. Min ngaihtuah suh khai tiin a lo chhang tlat zel mai bawk si nen. Ruala chuan a rawn hnaih ngai hauh lo va, mahse a mitmeng erawh a fim kak reng thung. Chhingi leh Pu Rothanga phei chuan Ruala mitmengah chuan Muvan lai mit fim kak ang mai hi hmuhin an inhre hial a, an hlau ru kher mai. Tunah meuh hi chuan hetia Vunga chuan Vunga chunga thil titu hi Ruala bak a nih an ring tawh hauh lo va, Vunga chu ngaihsak awmin a lang hauh lo va, eng thil emaw a ngaihtuah a ni ngei ang, a then leh sak thin a. Mahse engmah a sawi ngai reng reng thung si lo. An thian dangte pawh chu an rawn lang leh khap khap tawh a, mahse Tawnlinga erawh Tawnlinga erawh an be teh chiam hran lo. Ani chu Vunga bula Vunga bulah thuin Ngur Sangi leh Chhingi nen an pathum chuan an thu chawt reng mai a ni. Chutiang taka pasal tha danglam takin a tawrh chu a na hle ang tih pawh an ring thiamin a boral mai lo pawh chu mak an ti hial zawk a ni. Ruala erawh chu inchhungah chuan a awm tam hauh lo thung a, khawi khawiah emaw a chhuak deuh reng thung. Chutiang taka thihna kut vawtin a man reng takah chuan nula tlangval pawh an rawn pungkhawm zel a, in khatin an thu thup reng tawh mai. Khawchhana pawh chu a rawn lang ve hlawl mai a. Mahse a ṭi deuh riau hian Tawnlinga chuan a hre hial a. Sawnglai te ho pawh ṭul leh pawimawh ngaihtuahin an vir sek reng mai bawk a. An lal fanu chuan Vunga chu a duh hle niin an hre fur tawh mai. An inhrilh sep sep a, a hre lo reng an awm tawh lo. Chutia tuk thuan bar khama upa ho rawn chuang kai pawh chu an kim khap tawh tih chuan Lalpa chuan aw le, hei thu pawimawh tak mai ngaihtuah kan ngai tlat mai a han tih chuan eng thu lam nge ni ta deuh ber le Lalpa tiin upa Dokhama chuan a lo zawt vat a. Lalpa chuan, Kan beng var lo hlein ka hria, kan khual thang chhuah pa Vunga chu thih ngamin a awm mek a ni. Tukin khan a thianpa chuan zawn haw mai a duh hial mai a, chu chu a thlenin pa Rothanga chuan lo khap rihin, Hetiang hi khua leh khua inrem lo thleng thei thil a ni a, Bawlpu sawi dan phei chuan hnam tura hrai a nih hmel hle lehnghalin a sawi ri zauh lehnghal a ni awm e. Chuvang chuan engtia rorel chi nge ni ang? Kan tualah hian lo boral ta se, inzawn inzawn haw in anmahni tualah boral ta se. Thil zawl khua hian keini khua hi min mawhin in hmelmakna te a thleng thei mai ngem tih pawh ngaihtuahna in a dap riau mai a. Chulai chu i sawi ho teh ngawk khai a han ti chuan an ngawi thap hlawm a. Khuavang kal lai rei fe in a awm nghe nghe a, an ngaihtuahna an hmangin an rilru pawh an sawr bing hle a nih hmel. Chutah upa khawi kunga chu rawn tawng chhuakin, Ni ngawt teh tak mai, kan lo bengkhawn tawk lo deuh te pawh a nia nge? Vunga te ang an khua te tana mi hlu chung chuang phei chu kan tualah lo thi tlaw ta se la, Eng angin nge min rawn ngaih ang? Nat lawkna leh hrisel lohna pawh nei chuang lo leh nghal. Eng emaw vang chu a nih hmel ta riau lo thei lo va, chu lai tak chu kan ngaihtuah ngai ve khawp mai tiin Upa Zabanga pawh chuan ni e, kan duh thu lam ni hauh lovin tunah hian kan dinhmun a khirh hle in ka hria. Lo inzawn hawng ta pawh ni se, an khawtual ngei pawh a hnuk a thla ngei ang a, Min rawn mawh ngei ngei dawn a, a chiang reng mai chu laiah chuan. Chuti rual erawh chuan kan khuaah pawh lo boral ta se a mawh chu kan phur dawn tho tho a ni. Chuvang chuan kan bawlpu pawh hian a theih tawp han chhuah leh hram se la, chuti chung pawh mihring kan inchan zo ta lo a nih pawhin kan tawrh tur chu kan tuar mai a ni ang chu. A thu hrimah hetiang thil keini khuaah a thleng ta mai hi hriatthiam har ka ti khawp mai. Tu thil tih nge ni ang tih hi kan buaina tur a nih hmelin ka hria a han tih chuan an han sawi chhunzawm ta nak nak hlawm a. Mahse thutlukna siam erawh a har khawp mai. Bawlpu chu tlangau pa chu koh tirin Lalpa chuan enge thil awmzia ni ni le? tiin a hmuh dan te chu han zawt a. Bawlpu pawh chuan a kah khan hnam tur rim an nam tlat a, chuvang chuan zu ah an tel a nih ka ring a, chuti ni lo se chuan a eiin a rinawm loh. Zu ah hi chuan a rim a hriat hleih theih thin lo va, chuvang chuan a in tel hnem hle niin ka ngai a. Tunah hian a thana damdawi chu ka theih ang angin ka pe reng a, mahse thil a lem thei vak a lem hlei thei vak tawh lo khu a buai thlak em a ni. Farhnih khat lek lekin ka thlawr ve reng a, a dam chhuak ang, chhuak lovang tih pawh sawi har ka ti khawp mai a han tih chuan an ngawi deuh thap a. Anih chuan khuti zawng khuan inzawn ta se, a nunna atan a pawi thei ngem Lalpa chuan lo ti ve lehin Bawlpu chuan ka ngaihdan tak chuan khuti chunga inzawn chuan thisa a ni mai, thui an inzawn hman lovang. A chhan chu a pum chhunga tur kha a taksa an tih chet nasat chuan a thawk a thawkna leh zual dawn a, chu chu thil awmzia a ni a han tih chuan Lalpa chuan a nih chuan thu dang a awm theiin ka hre lo ve, tikhuan theihtawp chuhin enkawl ni ta sela. Eng pawh lo thleng sela, kan hmachhawn ngam mai, kan hmachhawn ngam mai a ngai nih ber chu maw? a han tih chuan Lalpa thu pawh cha chu an lo buk chilh ta tliar tliar a. Tawnlinga chuan Ruala chu a mit mei ngun hlein chutia vunga bulah pawh awm mang lova a chhuak chhen mai te chu hriatthiam hmar a ti riau a. Nangmah ber hi vunga chungchanga mawhphur ber i nih ngei dawn hi a ti rilru rauh rauh reng a. Engemaw changa Pu Rothanga nen an han ti ti dun pawh chuan Ruala chu an ringhlel dun kher mai. Mahse, a ni ngei e tihna turin engmah kut man a awm chung bawk si lo. Enthlak deuh tur tih chu an thu tawp chu ni a ni mai a. Ruala chuan an thiante ho chu a be lum lam reng a, Ngursangi pawh chu a melh mumal tawh hauh lo thung. Chungte hlei hlei chuan an mak tih a ti zual a. Mahse Ngursangi leh Chhingi pawh chuan Ruala an ringhlelhna chu a hma ai pawhin a lian zawk tulh tulh mai. Ngursangi vanga heng thil pawh hi thleng ni ngeiin an ring hmiah ta a ni. Chuvang chuan Ruala hi a bul tumtu ni lo thei lo ni tih chu an ngaihtuah luahtu ber a ni ta a. Chumi ni pawh chuan thi si lo, dam si lo chuan an nileng ve leh ta hram a. Zan lamah chuan inkhat tlatin nula leh tlangval te chu an rawn leng khawmin an men pui hlawm a. Pawnah te chuan meipui chhepin an bial luih luih reng mai. Thenkhat phei chuan chumi zan chu pal a pal tlang zawh reng reng an ring tawh lo. Ruala chuan Pu Rothang bulah chuan zual ko intirh mai a tha lo maw? Kan khaw tlangval te pawh rawn thawk chhuak mai sela tiin a rawt hial a. Mahse Pu Rothanga chuan ni rih lo ve a, hei a hnuk em a la chhat lo va, vanneih thil a la awm thei lawm. Lo ti ve bawkin Ngur Sangi te pathum chuan in lama haw san pawh tum hauh lo chuan an thut chilh ngar ngar mai. Mahse chutiang ngawt chu tha an tih loh vang chuan Rawla chuan zanrei hma chuan Ngur Sang khati ngawt chu a tha ber lovang, in lamah te pawh chawl hahdam ve reuh khai, in taksa pawhin a tin lovang e a han tih chuan Ngawi teh min ngaihtuah suh, U Vunga hi ka kalsan thei lo ni tiin a lo chhang tawl nghe nghe a. Ruala chu kiai sakin a inthiar fihlim leh ta zawk a. Mahse Rothanga chuan in haw duh bawk si lo, chaw tal hi bar ve teh u a tih tlat avang chuan tlema mi thawl deuh hnu chuan chhing nen chuan an bar ve ta a. Tawnlinga chuan keiin ka lo awmpui nge tiin midangin an awmpui chuan eng emaw thleng palh a awm thei tih hriain a veng ru khiau tawh a. Chuvang chuan an inawm chhawk dawn pawhin an sawi ru vek a ni. Ngursangi leh Chhingi chawi hlan pawh chuan chang dang kan hlek lo chuan a lo thu khiau reng a, anni pahnih an rawn lut an rawn thut ve hnu chuan an in lamah a haw ve ta thung a. Thil zawl khaw lamah chuan Pi Hleimawi pawh chuan a fapa chuan chhungpuinu lawi ve tawh se in leh lo pawh hei ai hian uap lum ve deuh se duh tawh hle a. Mahse vawi tam a sawi tawh chung pawhin Vunga chuan a hnial fo mai le, min duhtu kan la tawng lo atin i hi a ti fo mai kha enge awmzia aniang aw. A fanu hi an hmangaih loh palh a hlau nge a ni ang a, a hmangaih tak a la tawng fuh lo zawk niang tiin a ngaihtuah ngun hle a. Duhtu zawng an awm ve chek chuan a ring thin si a, chutiang anih chuan A duh tak a la tawng lo a nih ngei a ring nghet ve ta hial a ni. Zan khat chu a mumangah a fapa vunga chu kham sang em em maiah hian a lo tla thla vawng vawn mai a. A lo chhan thei si lo. A lo au a, a lo tap hawm hawm a. Mahse a tla thla chu a hnuai lungpui insir khup maiah chuan a thleng thla lai a zuk hmu zui thei ta hauh lo mai. Mahse a thi ngei niin a hre bawk si, a tap bang hlei thei meuh lo chu ni e. A tukah pawh chuan a mumang chu ngaihtuahin a ngaih reng a tha thei lovin Vunga chuan eng emaw tawhsual a tawk a nih a ring riau mai a. Chutiangin ni dangah rei tak tak thang bo thin mah sela a ngaihtuah ngai em em hran pa lova, tun tum erawh chu engti zia nge ni ngai ni? Chutia ka ngaihtuah reng mai chu a ti chhuak hial a. A ngaihtha thei lo chuan a pa Kaplian hnenah chuan a sawi chhuak ta nghe nghe a. Pu Kaplian lah chuan mai mai thin a, I thlasik mawang mai mai nih chu ngaihtha takin awm rawh khai. Chutin pasal tha an che sual mai mai ngai lo a han tih chuan ani pawh chu tlemin a awm a nuam ve huai a. Mahse engemaw chang chuan a lo ngaihtuah leh veng veng thin. Pasal dang pawh ngaihsak tawh hauh lova, amah vung avanga leng tlang a nih vang hian tumah innghahna nei lo hian a inhria a, a ngaihtuah leh zual riau ve bawk a ni. Naupang sen ho ten an sial ten no an neih thu te chu an rawn hrilh leh thin a. Tunah meuh zawng sial pawh an nei ve nual tawh ngei ang. Amah vunga chu lo haw sila, an beng cheh tur pawh a awm leh nual tawh awm e tiin an chhungte bulah pawh a sawi ve nasa hle thin. Hna tul leh thil dangah chuan Laiawrh leh Huthanga chuan an tawiawm thain an tan an inpe at reng thin te chu a lawm thin ngei mai. Miten an hmuh hniam leh an lo zuam mai ang tih an hlo vangin an fate pawh hian an riah rauh san ngai hauh lo va. Nau awm leh inchhung chetah pawh an puibawm nasa ngian reng a ni. An lalpa meuh pawh hian vunga chanchin hi a ngaihven ve reng bawk a. An khaw ti hming thattu a nih zia pawh a hai lo hle a. Tunah phei chuan an khaw hming chuan Luseite luahchin a thang chhuak hneh ngian tawh reng a. Khawi khua mai pawhin an hlauh tawn lo chauh tawh zawng a ni. A hmah hmu chak hrim hrim mikhual pawh an khuaah chuan an lo lawi ve nial tawh nghe nghe a. Mahse khuaah hian a awm hman meuh lo vangin beidawng a kir leh ta lah an kuh tul tawh mai. Pu Kaplia pawhin ka tupa hian chhungpui nu han lawi ve tawh se la aw. A ropui thei ang ber a, ran lukima lawm a va han chak awm tak em tiin a sawi chhuak ve hial thin a. Vawk te pawh ruk tak chuan a vulh uar phahin vawk pasut nghak tur chi pawh anmahni pawh vulh tirin amah ngei pawhin a zuah rilru deuh ran thin. A rilru tak chuan khawchhak lama vunga pi leh pute ho pawh a tam thei ang ber chat thlak ngei a tum ruh hle a. Khual khua pawh than tir hial khawp a, ropuia lawm a rilruk a ni ber mai. Mikhual engzat pawh lo kal se hneh zaia lo hrai chu a thil tum leh chak ber a ni a. A fate ho pawh inring ru turin a hrilh diam tawh nghe nghe a ni. Ralbuan khua chuan an lalpa pawhin hun eng emaw chen chu a farnu leh a tupa vunga chanchin a hriat lohna ni khua te pawh a rei tawh hle a, a nu lah a tar ve tawhin a chak vak a chak vak lo hle a, Hleimawi te nufa chu zin tur chuan chah a duh rum rum tawh mai. Mahse tunah lah na chhia em em a la ni chiah bawk loh nen Chutia inchah thu chu a nu chu lo zia awm leh ta deuh se, rei tak zin thei a nih an ring bik chiah lo bawk nen chah ri loh mai an ti ta zawk a. A nu lah chuan a fanu neih chhun hlei mawi leh a tupa duat em em mai kap rum vunga chu a hmu chakin a sawi bang thei lo. Ka mit khaw hmuh chhung ngei hian ka hmu leh tawh dawn lo ni tiin a mittui a far leh thin a. Mahse. Khual ral hla tak atanga zin chu a harsat zial a, a hre chiangtu hlei hlei an ni si a, chuvang chuan han chang ngawt pawh an ti bik lo va. Mahse, ngaihzawng a ngai na ngian e, a tupa neih chhun kha ni miau mai si a. Lalpa Kuaimanga pawh a rilru a buai ve thin hle mai. Tunah pawh hian anni Lusei ramah hian enge buaina an neih ang a? Buh leh bal te, an thlawh hma lam te, an in an inching fel ve tawh ngem tih te a ngaihtuah nasa thin hle a. An buai lai taka lo zu chah palh te pawh chu a hlauthawng ve bawk nen. Chuvang chuan Lusei te chet phung leh khaw khawtlang hma lak phung te chu a hre deuh tur awm a ngaih te, a hre deuh awm tur a ngaih te a zawt kualin upa ho nen pawh chuan an sawi tlang ve thin a. Anni Luseite pawhin kan thlawh hma lak dan ang tho hian an ti ve in ka hria tih te chu an thu lakna tlang lawn ber a ni. Chutiang a nih chuan tun hun hi a ni, thlawh hma lamah chuan awl hun chu ni, anni pawh an awl ve tho vang tiin hun awl chu ni ve tho turah chuan an ngai ta a. Nu a nu lah tar chak lo a ni tawh a, tha chhuak leh mai tawh chi niin a lang bawk si lo nen. Chuvang chuan lam kal tirh mai te pawh chu sual an a sual an ring ta bik lo va. Upa te nen an han sawi ho nak nak hnu chuan tlangval panga lai chu chung lam kal tur te chuan an han ruat chhin ta phawt a. Chung ho chu rang taka koh khawm nghalin Hleimawi te khawming leh a awmna lai te chu a bul atang chuan a han hrilh chiang let te te a. A tuk lam maia chhuak mai thei tur chuan chung tlangval ho te pawh chu an chah nghal vek a. Tlangval te pawh chuan engmah chhuan lam leh thil dang engmah sawi lo chuan E khai Lalpa, keini karah kan chungah rinrai nghat a, hetiang hleimawi te nufa vawnga te ko tura min tir hi kan chunga rinrai ngha vangin kan lawm lutuk e. I beisei ang ngei chuan keini pawh kan thawk chhuak ang a, kan hlawhtlin ngei pawh kan ring tiin Lalpa chu a thu an thlah ve ta a. Awle, kha zawng kha tun tum atana kan rawn dah theih te chu a ni leh ta e.